in lian le hlui to taka chuan yakin computer engineer chu ama cheina chenga kara an accident tawangin anupui le afanu achana ni ama chu dam chuak ma se an che solna chuan ake ati na tawangin akal thei tolova a hring nun chu wheelchair a alo mang ve me kani a thian nei chun chu awi Casimiro ania ani po hi hri wanga kal thei lovin amudeu reng thin yakinan vetilam kolin Casimiro test result chu avazota ran doctor te chuan engma ti thei an nei lo thuin an ron chang yakin chuan internet ta uina tur lova ti hlumdan azong kola tur chu cha in changa achiu luta Casimiro ti hlum tura arilru asiam fel huna pe katan ada tha lai khat chu Berta le afanu beti te akong khara an ron lang hlola ain chunga lua thei tia advertisement a chhuat chu an lo zot chianga phone an ron biak masak lo wang chuan yakin chu alung oi zan lo yakin hian na a thok tha thei to box si lo nen ain en kol na tur poisa mamo hle a phun boi lovin alo rem ti ta ni ama om rengani wangin yakin chu akhir ema in noya Berta in achim boi reng chu arem ti lo ma se athu soi chu enga ma ngai lovin in chung te chu ti felin amamo te alam sak thin Berta chuan kom tlang nel atum lui thlata a chan chin tle ma jong hrilin lam thiam takania lam zirna school lian tak hon tumin khopuya ron pem lu tani ma se arin aya khosak alo har satta ka wangin bara lamin ei azong thina Berta chu in chung lama chuan athom ana thin hle beti po nau pang har rol ni in chung adu du na hmuna alo in fiam ve thin yakin chuan ning viau ma se an chen ho thlata wangin anin hron rei hnu chuan angai na ve tela beti in awi Casimiro chu aduat em bok Casimiro pon lo ngai na ve in hun rei tak nuwa ake in adin le thei pha a beti hi chan engmowang takin atong ngai mang lovani yakin chuan a hun tamjok chu in hnuaya computer khoile siamnan amang thina beti tenu falaka hun thol anei ve na ani pakhat bok ni khat chu an then oma tangin thoma sia a engthil nge a hre thei mai lo hriat chian nan ti in stethoscope in angai thalea an tonga tang chuan mi parual om khom an ni ti a hre thei chumi hnu chuan stethoscope chu banga charbetin computer nen a thlun zoma basement a om lo hlanin an thil soi zong alo record vek don ani atuka athil record chu uluk takin angai thla a anin biak na tangin a hming hriat thei ang chu a chin sia ngal ma se enge anti tak a hre thei chuang lova bungrua an thiar ri vel bak engma hriat bel anei to lo then oma thom nei thar te thil ti chu hriat achak thlat bang chu screwdriver a ver kwa in camera a rol luta computer cabinet hluin a hlia le hemi hnu hian Berta tenu fa chu a chan soilovin in son chuak turin atia Berta chu alung oi lo hle kanin berem vek to a kan ti boi che ani chuan isoidon nia ti na kalsan yakin chuan a khongai le dewa atuka chuan chuak lo turin atile ni chumi hnu chuan in hnuaya chuk le in athil record chu a ena an then oma mi te chu zana chiat na an thok thin ti a hre thei leiverin Christmas ma a zo man an ngai thu an soya puak thei thil lam an soi ri a hre bok arin lo deuh thil a hmuta Berta po room le lama chuan alo lut ve a in chung lo atang khan alo kal phei thin chu ni in na thok ho chu Berta email hriat an ni satlia lova an ho tu pa ber galer tonen an lo in ngai zong ani in chung lo aron dil chan chu a hre thiam ngala a thian te leiver veng turin Berta chu an lo ti ni
Galerto chuan akal hma in Berta hnena text message chawaron beturin a hril bawk. Atuka yakin chuan zanlama a thil record chu a en le a. Meplai tak chu uluk fashanin an lo ena. Chuta tang chuan an thil tumber chu a hre thei ta. Lei hnuai atanga an kalna tur an vera. Anin bul loka om bank chu rok an tumani. Yakin chu Berta omlo hlanin in chunga a chawa. Awi Casemiro ngong ora chuan microphone ada. Chumi hnu chuan yakinan bank rok tumtu te thil soi hrele in poisa te chu bom kenaya da an tuma. Ti chuan olsam takin an norin an potson theidon ani. An ruah manna an soi zo chuan Galerto an zingami Muneko an aphatsan ti a hre chuaka. Achian pakhat chu zong muvat turin atir. Chu tilai chuan Zardo alo hawa. Engwangin nge kan ruah manna tel ve tura mirin omlo iron hruai ti in. Muneko an ron hruai thlenga. Galerto an alo hnek thal top. Dokana phuar betin midang an plen a hril ve chan a zota. Muneko chuan trapur chungin kabial nu kanom na ka hril ringot alom. Engma kan plen ka soilo atia. Galerto chuan chuan lam atling lo. Hun rai tak kan lo ruah man to hi a boi pha theya sin ti pa in tu bau zoomin a chu a. Yakin chuan a thil record chu evidence ani theidon ti a hria. Police phone an tum deuh u ka. Thul le in an buaina in talu ve a hlawani. Galerto unau pa kan rio chuan engtin nge ruang hi kan ti ta kang alo tia. Galerto an police mail hriat kanaya alo buai pui mayang tin a chang. Hemi hnu hian yakinan microphone chu Casemiro ngong or atangin ala chuaka. Berta chu ain tura muthil na damdoi phul ru in khuma a phuar beta. A phone a chu sak bok. Chumi hnu chuan a thil record en pa in angai thalea. An thopui police chuan an thil hriat tur poimo engkim alo hril veka. Safe number 747 le 748 te chu an khoi tur ani lo. A chan chu sumdong poimo tak pakhat ta ani ti in. Nu pakhat rene chu puak thei thil kengin a ron luta. Galerto omlo hlana in charge tur ani. Berta aron hartnu chuan yakinan engwangin nge misual ingai zon. In thil ti tum ka hrevek to tunge Galerto hi ishe chiangem tina zota. Galerto hi misual ani lo. Rugru chu animai thei ma se tu ma atina lawang alo tia. Arin dan dik lo zia ti chian nan laptopa Muneko athatlai chu a hmutir. Abialpa in midang nun rong taka athat an hmu chuan amit tui aron tlazoi zoya. Yakinan beti bula min hlausu engtin ma katina don lo che ti in a room thar tur a ko hmua. A ui chu enkol a phal sak bok. Chumi hnu chuan yakinan misual havin bank an rok huna a hlok na lo tel ve turin ruah manna aneya. An leiver na po turin kwa a hreu tran ngal. Chuta tang chuan poisa lo ruk chhona tumani. A ruah manna chu Berta a hril ve a. An man chua che chuan an that nge yang che alo ti. Yakinan kaplen hi a hlotling nge yang atia. Yakin chuan basement a thenom te thom angai thalea. Urlok ni December ni somni pali a bank chu rokantum. Achan chu halmoi le halpuatam tak an haldona. Mipui le policein an thil ti an hriat chhualo nan ni somni pali chu an thlangani. An poisa nor na tur an hmu chuan chin alo neya. Yakin chuan a ruah manna chu a hlotling don lo ti a hria. Poisa an ron hnu laia a chuat ong atanga lo lak kha atumani. Yakin chuan a ruah manna a thlak angai. Chuat atangin misual ho tunnel chu a ver thleng thei to a. Lut thla in a chuat ong chu uluk takin a chin le. Tanela tui pipe chu uluk takin a te a. Tuyakal nge yem ti a chian ani. Let le atum lai takin Galerto le au nau pa kana rio te chu tanela an ron luta.
rang takin tunnel sir kwa a biru ngal an tong a hre theia galer to an tlan chiat huna an bi ruk na tur au nau pa le zardo te chain an hriat thu alo soi tunnel an chua san nu chuan yakin chu an ina alet le a Berta a chiu mu hil le ngal chumi nu chuan Betty kha mu tur alo om to lova leivera lutin then oma khan alo va phei chu ni in yakinan computera alo en renglai chuan mi an ron luta Betty alo biru vat zardo an asana a mu zo lo thu alo soya chuta midang ron lut vele in chupa chu police officer bengrok tumtu te lamtang gatman ani safe an hon lo tur lis a pe a chung hau chuan alarm ati rik don wang ani a chua ma in police helai naya duty anom lowang atia safe za somnga pangana atangin lekha poimo la turin acha bok an chua nu chuan Betty chu tunnel atangin alet le a yakinan alo pom chua chuan zardo sana kha alo lani chumi nu chuan yakinan Berta chu text lovin aron call ri asia a pangai taka chang turin ati Berta in a chandu tak lova chuan awi ngong ora microphone a voice a record chu angai thlak tira yakina ui Casemiro chu Betty in a harsan na to te shilin alo kom thina athil soya tangin galerto khan anau chu tenom zong in alo khoi thin chu ni in chu wang chu ni Betty in midang abiak vak ngai lo na chan yakin chuan galerto arwa manna ti chet atum thu ashila tanela tuiti kha avek atumani afanu chunga ache dana wang chuan galerto chunga Berta chu athin rim hle a yakin chu pui arem tita galerto an arong kol le chuan engkim a that vek thu soin yakin po basement a tunlai chu akal ngai lo atia phone da nu chuan yakinan Berta chu arin zo lo thu ashila achiu mu hil le ulok zan chuan yakin le Betty ten halmoi an hal chu an enduna heti la hian ruk ru hovin puak thei thil an lo kam ve mek bok ruk ru te chu tunnel an ti po zo a bank ka lu thei turin anin pei fel to a chol hadam turin an chuak anom lo lai chu chu in yakin chu tunnela alu thlale a puak thei thil bank an lu theina tur zona an kam chu alasona tuipai pa avwa chumi nu chuan puak thei thil an kam na zon chu aver chawa bank chunga achuak chhota hlol mai safe an hon phal lo number 748 chu a honga poisa adu ang to ka tamla in akir le ngal safe chu a chin phui thale lo ti reng a she to lo ina thlen le nu lokin ruk ro ho chuan tunnel chu an ti puaka tui aron lik ngal ma se an mulo hlawani yakinan bank lu chhauna aver kuak chu an bom ti puawanga kwa ngain an lu chawa rene chu ru rupani nen safe gatmenan hon aphal zong chu an la ruak veka number 748 safe in hong chu an mua ma se tu thil ti nge ti ngai tua khotlai man an ni to lo achan chu tanela tui aron khat zel ti midangin an lo mua an man mo ngai galerto canario le zardo te chuan an thian te har sanna to chu an lo mua ma se poisa an du tok la in an tlan chengal rene chu tanela man mo takin alo phei ve me ka tui aron khat zel boxi akal chak theilo a thian te tran pui turin a awa a hnuai loka rene mangang au thom a hriat chuan pui tumin yakinan a chhuat ong atangin alo bana in pui tira hnekin midang anom ve ti a thian te hril atuma rene in lo pot letin yakinan avon na athla rene athi pha ta ni
tui chu bank le yaki na basement na aron lutrana achuat ong chu athei ang tokin computer chia le thil dang chuan a khu bawa a poisa bek nen chuan in hnoi chu a chhuah san ngalani current aron thim zui Barta omna room a hanlu chuan a phorna te phelin alo chuak theya yakin chu khuma alo norbet thinrim zetin engwangin nge minrin lo atia yakin chuan lo fo zeu pain poisa ala chuak thei to ti le an pathumin an tlan bo thei thu alo shil athil soi chu Barta in apom lova chiumut ve atum lain yakinan alo vot hluman Barta a chiu le nu chuan a in bol faya pona chuakin police ho chu thil thlendan hrelo ni om takin alo zot kwal vel gatmen kha chulai hmuna chuan alo thleng to a chanchin zotin galerto a phone ngal galerto chuan engma thil thlendan a hriat bik lo thu alo soya a document poimo an lak sak lo ti a hriat chuan thinrim takin an in biakna ati top gatmen le police dang te chu yakina ina lutin in chung an en fia Barta tenu fa chu anu puile afanu angin yakinan alo soi in hnoi chu an en dika alei ver kwa kha an mulo hlavani an chua donin gatmenan Barta phone chu yakin phone emoti in a number a sefa boina dang ito chuan minron phone don nia tina chua san chumi nu lok chuan galerto canario le zardo te chu police anga in soin yakina ina anron lut ve a in chung anen fialai chuan arukin yakinan gatmen ateksa local vat turin acha chuti lai chuan safe number 748 an hona wangin gatmenan galerto thinrim zetin aron phone a galerto chuan gatmen tong char lain phone ada yakin nena thil thlendan azot ngal yakin chuan a hriat zong chu an then oma bank roktum an oma bompuak ri a hriat nu in a basement atanga tui aron put thu soi a in chung luat tunu chu nimin loka a in son chua wangin ama chia a chen thu a hril bok chuti lai chuan beti aron langa yakinan do ta soi ti a hrethiam ngal galerto chu in chunga chawin Barta mu hil chu adam le damlo a han en fia chumi nu chuan yakin bula kal le in engthil nge iti thil thlendan chiang takin soiro atilea yakinan engma soi thadu tak lova chuan atlo let topa chuta canario an yakin chuata let reng chu dimlo takin achui ngal chora in puang turin antini chuti lai chuan Barta phone aron ria galerto an lo chang gatmen lo ni in kongkhar ron hong turin atia gatmen chu in chunga lutirin an phuar beta engtin nge Barta phone number inai thei in tang du nem ni tina zot ngal Barta chu a hriat ngai lo thu alo soya galerto athin rim tel yakin hena tuna I tong chua lo chuan kaka plumang che atia a tong chuak ta yakin chuan dot bok a soi le a zardo ti vek ani kan tang du na lom atia leyan verlaya athil record na atanga zardo chungchang a hriat zong chu a hril zardo hi kan ina ron kalin Barta po achiu mu hi la ama hi ni bank in rok tur chungchang zong min hril tu ka chuat ver onga poisa ruturin min tia nakina kanin semle turin yakin chuan atia zardo chuan mido he ani hi galerto athil soi hi engma thudi ka omlo alo ti ve a yakinan athu soite adik zia proof nan bank an rok nuwa an bi ruk na tur zardo galerto le canario te chain an hriat chu a soi thu a hrila zardo asana beti iruk kha a hmu tir bok atal boidon ti in hria in zardo chuan canario akapa loka blade ve in an pahni chuan an thizui ngal galerto chu au nau pa ruang kwa lung chetaka atra lain Barta aron hara
pistol chuata tla chu charin galerto athat ve ngal a unau nu beti alo khoi thin wang khan achunga athin rim hle ani chuti lai chuan gatmen chu an phuarna tangin alo tal chuak theia ruang te hi kada thavek anga boina inpum pel theiang kan tang ho don nia ma se poisa kha min pe ve turani alo tia chu yakinan arem tilo beng rok tu tenen an tang ho ti lan na video chu a mu tira nangma jok hi ni talboi tur chu atia yakinan awi ti hlum na tura ada that changkha ei pain gatmen chuan anui sovel chuta barta chu silain atina poisa adil le yakin chuan khongai takin that chu ti pain poisa omna chu a hrila akal tirta ain khal holain a chang aya tur chuan a taksa aron fana a che chwal pha gatmen chu kongpuya alet chuak topa a thizui ve ngal yakina inchu hral turin anlo ti felfai vek to a barta tenu fanen nunbul tran thale turin an chhuasan ta ni